vakol si ziak tu sang te aren thlei chiar tu boya rukmas pachuau akum chi achu ka hretalo ka fapa tu na college kal ve mek pian nu deuh mai kha chu ani a kum som ni chuang zen zon zong ani to ani chu nupui nei in famel po pahni lai mu ve to ma ila ramlam ka ngai nat na in min thla thei meu lawa kanupui fanaute ain thangjok bi khau lo ma ila nupui fanaute kalsana karam chu tum le zan ni zan thum ka ri abo san tum po om fo mai kan nu po hian min soi se la hre deuh na a kal lo turin min du ti a hoi hera tangin lantir ve fo ma se ma ni pasalte lom zong le limpui na na soi sel lowin ngoya atlak ve mai zela vakol ram hi kan khu atang hla fe mai ni in vakol si phei hi chu kan tlo po tam lo viawa kei po in vai ni emo bakal mu bik lo kan khu atang a hlat tham deuh wang hian satam na le an lu chu a fo na hmun ani ti shema ila vakal fo na atan chuan a hnu ka thui dewa mishing thom le ti ti tu om ngai lo ta chu ramsa te po hian an bo viau renga zan khat chu kan thian pa karam wa pui fo thin lian khu ma le mi khwal kala mel hriat ngai lo mi pahni hi kan ina ron chuang kai hlolin enga mo se kan ri khlut nu chuan lian khu ma chuan hei ka thian te hi aizol lama tanga lo kalan ni a pakima le bia ka an ni hi ram chu puya som tur che in kan ron pan wang che ani hi ti in kan ina ron chuan kai chan chu a han soya kan nu mel chu ka en zoka ram chu han soi rik ringot po chuan alom vak lo sa ani ti a mela chuan a lang theya ma se keila in ka chak zong takalo ni si a khoilama chu ange in soya ka han ti chuan lian khu ma chuan ka shabik mai lo nangin siang chu kan ti a king le china tanga lo kal chu lo champuya lo om si a vakol si lam te so kan vatin zon dai donam ni ti pa in zo ziel phorin a han tan khu ngal luaya vakol si sa chu ala reu fe asin kalwang wang tham so ani ve rewa sa ero zong an om nge yang ti lo sei chun zomin kan nu min chop thing pui sen chu ka han do zui khola lian khu man pakima ati zok chu mung ban chataron tong chuakin satam na ani te chuan kan pan long mai niang chu lo chama ho ai chuan hladeu ma se lo tin na turnia langlam pan chu anuam zok thawin karing alo ti ve chara ti chuan atu ka vakol si lampan tu raril ru siam felin min trin santa a atu khuwa alo wara zanliriak bu fainen tuk thuan ai kham rualin kot chualam ka pan zuya soito angin vakol si hi a hlat tham deuh wangin kan chuak ma deuh ani lo chuan nitlawan vuai kan kal thei mai dona ka hriat awangin ka thurual pui tur te po tuk thuan ai kham rual chu khom wat turin ka hril lok sa diam kha ani a anni po an ron lang zui ve ta thuai boka ka han soi pen le lok du chu kan kholal hi lalfing le huai takani awangin aram walchin hi azau thadeng dong hle maya thang lo tharin khovel ma son na in min chi ma kong pui om na lama kanin son lo theilawa kan ram mor to pa kanin son ta a chu wang chuan kan khoram thachin ngo pui tha te lu chu atur hi chuan anu ka fan tarai mai thina kong pui tha hian changkan na min thlen bok ma se ale lama chuan abikin kutna thok mi te tan phei chuan lo nei na hmuna hlat pha a ram tha bo a lo the tum phei chuan la fe kalangai pha ta vakol ram hoi chuan kalkan siam zuya fe kong tuma tanga ram palai leng kong mumal om lo kan kai china chuan kalalo sot lo zual bok nen vakol ram te kan soi chin chu chanudar ni le achan ve vel tura dai lut tanin kan tin zon ber vakol si mualero tlailam dar thum le chan ve vela kan chuang kai ta chawa ria buk te solin kan boi zui nak naka ko pui mi ti taka ke ni thingtlang mi tuk zana thlan tla phul kai na thok thin te angin an tha a fe ve chi lo niang puki male bia ka chu an che a zoi oi to khop maya dem om an ni bik lawe ke le lian khu ma chuan atul ang te ti zungin lai dar nga rik dona chuan kan buk po kan zar phui ve ta a zan ria chame hanzon kwalna hun po a om ta chi lo boka
buk bullo kami rai chok zik chu khe in kan ro a chile marcha nen puar tak chuan zanria chu kan kil zui thawe chhun lama kan kal ha boka zanri ai kham nu reilo te ya mut zai relin mut munati ti rei pe po om me lo chuan kan mu hil zui ta dia ka atu khuwa alo wara tuk thuan te han eile te te in vakol si lam chu kan pan ta a kan bu ka tanga si om na hi mualet liam mual kur kum lai korten harkin zol zau au de uar mai laya omani a upatong kam takin toibur hom da kalvel zet zong alani ome si kan va chuang chuak chu rin angein sannu alo chiar dep dup mai hloma mishing nu ma han hut chi achiam khan ramsa atiti zo thei do na ka hriata wangin si ko chung mun zol kan chuan chu nu chuan helaya hian min lo ngak ula si tual zola nu ma khu ka zuk bi anga salian deuh be se chi nge ani a om ka mai chi ti te po an nu atangin a hriat theyang chu nang ni in chan in lo siam ula ti in si tual zol lam chu ka zuk pan na ya ram san yak chiar dup kara chuan sajuk nu lian fe fe hi alo khwar kel kul hlama phur fe a chuak chhole in sajuk nu a chiar dup mai sajuk po in he si hi atlo jing viau ni hi te deuh te zong ka anani khu alat lai lawang sajuk ngei chan chu han tum phot maila sadang laka chuan kan kut han sum deuh ri ila ati chuan an pom tlang ani ang an lu an bungat ngat hlama mani du na mun tho thut mun rama ngoi renga kan thut atanga darkar khatnu vela chuan si thlang lam khan puilam atang chuan thomron om sat satin reilo te ya sakhi patuai ki mom ve tran to hi si tual zola chun aron chuak zan zana mishing thom engma ashiat lo wangle ni danga po ngam pataka aron dot mai thina wang po ani ang tual zola chun thlamong takaron chuang chuakin si tui chu aliak zau zawa ka thian te chu en kwalin bia ka chon ka mai chak le ani ti hriat takin asilai chu atin kal zat zata khopui mi saram tlal mutam lem lo ani poka akap mayang ti ka lauman viawa ma se kap ta big em lo chuan sakhi kal liam tur chu atin liam ta a sakhi patui akal liam chautia wathit rual ron lang zui vele in si tual zola chuan tlakwalin tui chu an dot vele zau thina apa pathum le anu palini in washit padum tlehlar maile ngum de that maile anu thlamuang taka an han in chaivel chu mu nom takani khu atlai lam zela sate nau deuh te chu chang chuak nual maila sajuk nge kan be se awangin chumini chuan silai met puak loin kan tluan ta thaka sate nau laka silai me pu angot mai chuan salian zo kan hot kiang the ani ti hria in satam na mun sawa washit warung ram ar thlenga an tam na mun ni ma se huizik bok zanri a me in zanri kan kil vele ta a zanri ai khama chuan zanlama sajuk khan si tuitlan thin po ani mai theya kawat hi thlai chinange ti in silai le torchlight nen si lampan chuan ka kalsan ta a kan bu ka hlatlo chu thu hran ni se sakhi chang le sanghal changin zanrei tak tak thleng ma ni in ram hnuaya kan om fowa lo tur engma ka mu ngai lem lo wangle mani hian thom dim te ol zo ka wangin keima akal mai kha tha zokin ka sia a lian khu ma po ka ngai chang zui lem lawa baka buk lam lo lu alum pui se ka du zok wang te po ani ve tho boka chhun lama ka chan in siam bil tuai ka krem je tamau manga thut na ka siam a chuan thu in ka ngoi zui ta wanga darkar khatvel chu ka thu to ang ti a chuan khan pui om na lam si zol thlang lama chuan thomron om san sanin a thom chu alian tham deu ka hriata wangle sakhi thom mai nia ka hriat lo wang chuan ka beng ka chi uluk ngal hle a thom chu lo hnai zelin si tual zola chuan aron chuang chuak mai dona mokati line a thlang deuh hnim buka chuan ading zui tatlata thom chu om reng ma se aron in lan du ta hau lo chuti alo lan hun nga ka thut ngoi kar lai chuan si omna mualu lama tang chuan thom dang lam zet mai ka hrazui ta a ka hriat dan chuan mi som chuang vel zairi hi ni mai in ka hria thom chu alo hnai zela zairi ngei chu ani eng hlange an sak ka hre theilawa an zai nge ani ti ero achiang hle thung si lampan chuan anon hnai zela
ka chan in chak lak son tlung el phena chuan an zai thut thuta kutan beng boka makti taka ka ngai thlak rang lai chuan engtik lain nge miron kalpel boka shelo si mong lama chuan an zai thla chua an re zui le ta duaka amak mai mange tiril ru chung chuan ka beng ka han chi zui le wanga thlang lama sathom om reng po kha alo re dai to a khang ho thom khan atitlana ni ngei don kha tiril ru chungin chan in atang chuan chuk tumin ka han che son hleka ka in rin man ma chuan ka chan in siam na bil tuai chon pur tiat vel pathum ding khom chu thachak ka zetin asoi ang mai hian thok le khata ain soi nging lopa ka chan in atang chuan ka ta teu kherar mai rang takin in vuan vat lawila chuan nuailama ka ta thum dop nge yang le ma se ain soi rei lawa are zui hnu chuan nuailam ka han en kwal nge ala engma ka zuk mulo lira nginga ni don hi ti in kain hnem nui deuh na a ka om na thing ti lo ka bul vela thing dang engma a chet ve si lo wang chuan ka in hnem na chu ke ngei point ka ring chi lo chu ani e chan in atang chuan chukin thate in buk lam panin ka kal vele maya minti boi zui tu emo thom dang lam engma ka hre zui lo buk ka thlen le lai chuan lian khuma chu lo lamengin rin ai takin ilo wakir le ma ve alo ti chu changin thoma tam dewa sa an chu adu lo mel ema ti in ka chang liam puata engma soizi lo chuan kamu ve ta a atuk jing tuk thon kan ei lai chuan lian khuma chuan si changa mong sil u ra thut kha kaning ria oni hei tukina po hruizik bak engma kan me le ta lo chu ania keile chunga hi kan buk pi amola son lo wa kila paki mate pa ni in si lo wa chang se a thalo mo ti in rotna han siama paki ma chuan ni e si la hla lawa kan lo changa nge keini jong han wa kwal wak chi po kan ni lo hi si chu kan lo thut chi langa in du na lama nang ni wak ula ron ti in ni zan lama ka thil ton kha engma ka soi chuak lem lawa chu ba ka chun lo na mi pahni le ngal tan chuan engma lo thon pui tur oma ka hriat lo wangin lian khu mane na kan buk pi amol vela wak chok tur chuan kan in bot sei ta a vakol ngodur khup thel hun mai hnuairam han chuan vel chu anuam ka ti khop mai sanhu tharlam tak la atamin amuna theng thonuam bok nen khoi chin nge ka thlen to ti po ngai to lem lo chuan ngo chunga ka kal zela thok le khata ka malo ka thom lo chuak thuta wang chuan ka ding hal chota ka malam mola sanghal lian zet tlan liam thuak chu mu in ka zui ngal thuaya anu chu chui zelin ka hlei thei si lo thom hre phak si in chu sanghal chu ka zui ni leng ani tangot mai khochin ka hoinak chuan ni chu khothlang kol kil lama alo her niam han fe to mai hi alo ni a khoi lai rama nge ka om to ti po she mang lovin ka local thui to hle ani ti ka hre chuak chia kabula thingkung lon nuam deuh tura chuan lonin mualin khodan ka han en le te a ka ding lam mual thumna vel chu vakol si omna lai kha ani ti ka hriat nu chuan chuk le in chulam chutin zona ngil ta ka kala kan buk mual po tum chuan ka kal zui ta a bu kan chu asan hnu loka kanin than ba kha chu lian khuma thom om reng po ka hre zui ta lo kha ani a engma kap si lawa chuti chen kalo tong pong wa chiam mai chu ka in chhir lek mai ani zongin buk cho me tur tal chu alo kap ma na le buk lampana mual khat ka chuan kai hnu chuan ni po ko la aliam don ruai to a chutia buk lampana ka kal chun jom le mek lai chuan ka ma lok tat kong kung lian zet maya zong rol ram tla thom riso so chu ka hre zui ta a khu atlai lam to a anri amunan pan don hnai to ti sia in man mole film khur taksi in thom om na lam chu ka pan thuaya tat kong kung hnuai tang ka han chho thlir rol chuan zong pachal lian zet mai tat kong zara lo thudum lur mai chu ka han mungal thuaya toy khomong lo ka silai chu tin chuak ngalin ka met puak zui ngal dura ka silai ari kwal deuh tho chuan zong pachal chu aron ta thlang hal nol nola ka thlang lok nim zinga ka omna atanga zuk mu thei mai si lo laya chuan aron tla thum ngal dota ma ni mai kani awang le khu atlai deuh to awangin zong dang tlan chia po chu zui lem loin ka zong ka thak chhar tur chuan ka pan zui ta ngala a zong chu kala zuk mu phachi alo tia chuan zong tlak na zon na tang chuan thom dang lam angreng fe mai hi aron chuaka
mishing na tua room thom hi ang berin kasia aring lem lo na a ka beng chuan a hre chiang viau thung a room hlat a zoi zui tial tiela are zui ve tamaya ka zong ka thak thi tur chal chang rol kha aniang e ti in ka zuk pan aya zong pachal lian zet mai lo thi zoi huang to chu ka zuk mu zui ta thuaya eng ti zia emani zong thi ruang let reng to chuan ka tirila fan deuh ruya ka lo ber po hre si loin ka kutin ka khoi mai ngam tlat lo ka silai ngul chuan ka han hol che dat data a thinge ani ti ka hriat chian hnu chuan pot sonin zong pachal chu alo lian thakher mai le ngala ipte puya han a hian ipte puya ti tet du riau thina chu wang chuan zong chu po bahlatin kan buk lampan chuan ka kalpui zui le ta a kan buk ne na kan in kara mual khat bak om to lawang tia chuan khuwa thim zui ta a torchlight phorin malampanin ka kal zui le ta a korte khokrok zet ka na chhoka kai le tur chi chu ka zong puak lai chu adang lam ta deuh tlat thian ka sia a thori deuh hula ka hriat awang chuan ka zong puak lai chu ka en thuaya ma se angai ngain alo la thlezoi huanga ngai that lo na po nei zui lem lo chuan mualdung ka kai chho puya ma se ka zong puak chuan min kuang het tariau hian ka hrezui le tatlat maya ka ena piangin a om ngai rengin alo la om reng thin boxi ngai thalo ril ru taka thing tlukar ka han kan puile don chi achu chiang zet hian ka zong pachal puak chuan kana ka aron hamzui ta thuam maya ka phut chian ema wangin thingluang chu ka rap piela leya ka tlabok khup thlop mai nge a ka zong puak po chu kabula ron tla thum thlazui ve dotin torchlight chuan ka han en zui ngal wata ma se danglam na engma a om lo zong thi satli amai ani lo na ril ru ka put laklo to awangin ka hresual mai ani don hi tiril ru in zong chu ka popalhat zui le ngata reilo te chung chu engma danglam na a om lo ma se a reilo thung ka bengko ma chuan enga mamin chem heu tu an om nitla ta ka hriat awanga ka han le hoi chu ka te chuak thot hial mai ka hnunga ka puak mek chu zong pachal o zong alo ni to lo puki ma thian pa bia ka ngei mai kha zui hnuang in ka lo pu a kha be chu ka dar zola ngatin mai war puap le meng pol ru chungin ka dar zola tangin min lo mel reng mai ani chu ka thil puak lai chu rang zetin leya ka keu thum ngal dota ka hnunga tanga ka keu thlak rol chuan zong pachal ngei ani ti ka hmule ngal loisi hon chi po ini nek lo hi a tiril ru chunga kalsan mai ka tum zet mana ma se ma ni saka ngei mai han hlau tlat mai chu tloma laril ru le si in tuimang lo zetin zong chu ka han pole a thui po ka lakal man lo ka benga chuan na si lo hian min pet hlek ni hian ka sia a avoi thum na atan chon ka han ke ole dopa ka kewa piangin zong pachal pa ngai takani le loi thin boxi chuti te shepa min ti boi chu hlolam ai ma in thinrim lama akal ta zok ma kabula vom hui zam chu hlam ni chen vela chok mok mokin buk chu ka thlen pui khopang che tiril ru chungin zong pachal ke ton tona chuan akwal lai dara ba rem turin ka tona chu ka dara abatin a hnuin ka hnuk ta ngokar nimle perpetual to kara han hnu chu anuam loin a ha thlak khera mai ma se pok le ai chuan ka du zok tho buk thleng thaka hnuk tura ril ru siam het so chungin ka hnuk mi a chutia ka hnu china chuan ka zong ka chuan thom aron chu ave tatlat mai zoite alung chetap in nit fei ri hi ang berin ka sia kapu in kanau panlai athumin shil ka hrechuak zoka in lo tlang walanga ramte po in lavakin thil dang lam deuh te po in latongang mishing le ramsa te chau ni lo kan ram ngo te min trom pui tu hi an om ve ania chu tiang in ton fu hun te alo la omani chuan loin omzi anei lo ti hrengrengla i hlo zo po le an zom che ani mai lo ti awanga chau tur la ani heklo lau mi lo ma chona iti tur ti thul pha ho lo ayom thei chuan anti boy reng pe lawang che tia a soi chu hre chuakin i du tokin han tapte buk chu ka thlen thawang che tiril lu chungin oitla na chon ka hnuk tol thlahon hona tap fei thom chu a ai ring zokin ron thlakin nung lo ka tap thomin min zui reng chunga nunglam han hoilo chu har takani tu khuma za chuaya
tu khum mai ni lo nung zanga awak za chuai renga ka tilak lo to a chol sanero katum lo chiang khop ngopui chunga chuan kari thlabuan bona ka thleng thei to don lowe mokati nuwa kan buk chak konzol chu ka chuak thlata hlola buk mai englan theina ka thlen china chuan ka thiante mu lai hnu em chu ka du lo wangin ake ka thunna chu ka phela ka pole ta a ka han pokang le chia chu no pang mu chuak em han po a dara an bei thup ang mai hian ka dara chuan aron bei thupa ka ngai tu na mai nge ni ka shelo ka hnung lama tang chuan min noi vur ni hian ka hretlat mai le ta ngala bu ka hnai to boka tuar lui ngatin bu kot zol chu ka thlen zui ta nge a bu ka thlenga bu ko ta ka zong ka han ngata boina dangin min mo ka ni ti po ka hre thiam ngal zat mai bok pukimaron kalpui bia ka chu kan buk bang henga lo thut tirin lian khuma le pukima chuan an lo thut chila bia ka han uak tuar le aluak zui lai po chu ka hmu renga buk mai engin a chhun ena chuan a hmui sen zui nguai mai po chu ka hmu chiang hle bok buk kota sakhi pachal lo let reng po chu ngai sak man loin buk chunga chuan ka lut zui ngala thil om zia ka han zo chuan pukima chuan khatia si kan chang kha chhun pachang vela ni to ang ka tui ha lutuk ti in tui in tur kan lo keng si lawa si tui kha azuk ina chumi hnu rei lo te apu man a zui ta a buk lam kan pan hnu phei chuan biak po a biak zui thei ta meu lawa tun hi kan thleng ta ani hi alo ti zunga lian khu manen chuan kan in ena kan ril ru chu kan in hriat sak ton ani ang engma ero kan soi chuak lo Christian na in kan rama ram hoi a hnot bawa si le tuilut lo na te akiang zo to a chu chuan man lai pi le puten si tui in a thalawe a hrisel lo an lo ti thin te kha kan lo mang hil zo ta a ma se khoye molaya chuan ram hoi le sang cham bang an la om nge ani ti ka ring hlel ta ho lo chu bia ka hetenga a om chan dik taka po ka ngai zui ngal mi amai bok bia ka chu aron uak le tuara thisen ron uak chuak le tuarin thisen kara chuan thisen khar duk zet aron uak chuak teu mai boka ama la chu a chawin biak la chu a hreder mai bok si lawa amang an thlak tak zet ani thei anga kan boi pui hnu chuan biak a chu a thungoi zui tarenga amu thei deuh don aniange mut bu kai pharin kan mut tir zui ta a zanria kan la ei lo mai baka zong pachal le sakhi pu atur kan la nei bok nen bia ka mut ha dam thei lai chu in zanria kan ei sok soka puki ma chu bia ka lo thut pui tu ra hrilin lian khu manen chuan sa chu kan chan dar zui ta a ma ni kut zala thi sa ngei ka chan to a zonga kala phur lo ber tumani ang ka zong ka chuan min rapin ka han jai thler vel lai po chuan min tham ur rang maya ma se engma ka soi chuak ho lo thung chu tiang chuan ka chan zo ve ta thaka zong pachal ti taka a ngho po a sei tha in saipir aya sei fe tur hi a ngawala rovun mai nge a chu tianga sakhi sa le zong sa kan chanzo meu chuan zandar som alo ridon hnai reng to a sa boi puya ke ni thian dun kan boi chung zong chuan pukiman biaka lo thut chil thunga boina dangero kan tok zui lo hlo thung bukot zola sarep tlar dulin a hnuaya main kan urzui boka biaka chu angoi zui tak renga wangle zana rei tak zela wangin amut theidon aniange ti in mutzai kan rel zui veta a enge mochen biaka ngai changpa kan ti le hnu chuan mutalo chuak ta deuh hlomaniang thom azoi tial tiela lian khuma le pukima chu an hnar zui ta bora keiro ka thil ton te shep khan ka ngai ati tha theilawa chaw we ti lo chuan kamumeng kar mai thunga zanlai a thleng hnai do nang ti a chuan kan buk chaklama tangin kuk rai thom lo chuaka chumi rual chuan bia kamureng lai chu aron tho chuak hlola kan sarep urna me rem lam to la alve wa thara chuan bia ka hoi kwal vual chu chiang takin ka wa mu theya bia ka chu tho chuak thutin bia ka engei ti don ka ti po chu hre om hian alang lo shim buk pona tlan chuakin lungche em hian awatap zui hluama ka tong thoma chuan lian khuma po lo harin pona bia ka tap hluam thom chu aron sheve ngal thuaya tunge ni tap chu ron ti chuak ngalin bia ka ti pa chuan ka tho chuak ngala
pon ka wat chu a ka thil mu chuan min thong kher mai bia ka chuan ka zong ka thlak lu sarep na chunga kan da tel chu pomin lungche em hian alo tap hluam mai chu ni in lian khuma po alo tho chuak ve thuaya ka thil en reng lai aron mu chuan anna a ani don so ti in buk pona chuan a chuak zui ngala bia ka chu thate chuan awa hruai lut ve maya ma se bia ka chet phung le ka thil ton ka chui zonin anat na wang ni in ka hre thei lo thung karin dan chu adik nge ani ti po aron lang zui ta chi mai renga kan buk chung chu enge mo hian aron deng thum dota arik dan ngai to chuan kan buk chung chu aron deng tlang mai don ni hian a hriat theya lian khuma nen chun kan tlan chuak wata pukema ero thil om dan chun a thawa aman deuh nge ni buk bangkila chun a thungoi renga kan buk chung chu arik na satte lul nen a deng tu po mu tur a om fur om takani a ma se engma mu tur a om haulo buk pona kan om mek lai chuan buk chunga mi pukima chumang ang fe hian a te tuara rang takin buk chunga chuan kan tlan le a pukima chuan abana nget taka se tu bia ka chunor son tumin anlo in chai thiel mai hi alo ni a bia ka chun a se nge ema wangin pukima chu alo tal chuak mai thei bik si lo buk chuata chuan anlo in el ngat maya lian khuma nen chuan vapui vatin bia ka chu kan pot thang thei ta rama bia ka mit meng vai ruai mai le ahoi a ho mai han mu chuan helai rama kan ria pui bia ka kha ani to ho lo ti a chiang reng mai lian khuma chuan adik don ho lo mai bia ka hi phuar bet mayang tin ama chuan kan buk bandrin chan chuan a phuar bet zui ngal miela chuti lai te chuan bia ka chu alo nui ang vurvura anu idan la chu mishing pa ngai nui dan ang hinimol hek lo le rap omna riau akeng tela ama aron hruai tu pukima hlei chuan angai na lo ani ti atol hat san randana tang chuan a hriat sa reng mai thok le khata kan buk pona me kan semna alve hlap chu engemaw hian hne ezetin aron the dar chuaya buk kota mailing dar chuain mun sang a eng chua kan buk chu aron hing data thil engemaw lian zet mai hi kan buk kota chun aron ding thim mupa buk chung ron lut loin kan buk lung banata na kan man chu avuana a han soi zui tak mai chu ka in chan ber chu bur chunga lungte thun du to ka soi ang mai hi kan ni in ka ria lo soi man ani to lo ka silai omna lama chuan ka lum phei noka ka silai ka von rual chi chuan ka kau zui ngal ropa tin ngil thamu mal theiloin kan buk soi tu chu silai mu tha khol thun ngat mai chuan ka kap eng sen zui zuaya rap om zeta na tur khek tur thom lo chuakin kan buk soi tu chu azuang son dora khuawang kallai an soi ang main are zui duaka ma se are reilo kan buk khwal chuan phun sur thom lo chuak zui zatin phun thoma wang chunge ni bia ka chu thla phang ti hriat zathian a au ruaya kan thil ton chu pukima thi sen chuan angam thlot to lo ani berang chu atlu zoi noka lo luata wangin ni kho hreloin a om zui ta der mai boxi a amang an thlak tak zet to ani lian khum isilai chu ro ti thot pa in ka silai muka ro chu ka thun chun jom le azata ka kut le lama chempui hum chungin le lamin silai ka hum boka pona chuan ka zuang chuak ngal zoka mang an nai na vor to pathen to awanga hlona thinrim na in aron thlak to opor fiak thak mai hian tu tenge in ni min zuam viawem ni local ularon in lanta cheu ngam le ngam chu in ma chonang miang ti in ka au khok zui ruma ma se ka mu pha ka tu ma anon in lan chuang lo kan buk sil lam bang chu ari hroya buk bang hnuai lam kan pin phui chia lo onga chuan pukima chu pot tu an omti hriat tak hian aron dok chuak zoka chu lian khu mana bana lo manin a pot tu mi ta hmu thei si lo nen chuan pukima chu in an in poton zaka rang taka pukima ke lo lor lama chuan tlan phein thlaro kan thian pa ani tu ma hi in laka kan chan lawang ti pa in pukima pot tu omna lai zon vel ni oma karina chuan chempuin ka vai phei thuaka a pot tu chu ka vai fu ta nge po ka hrelo ma se lian khuma chuan olsam te in pukima chu buk chunga chuan a pot lut theita a
buk kot zo lampana ka kal chole tur chu ka ke ton tona engemaw hian miron pot thutin bok khopin ka tlu thlopa ka tluk chian ema wangin ka hmai po ka veng man lo ka hnara leinoro chotin thi aron luanglum ngal pop pop mai ka ke amin pot tu chuan kan buk thlang korlama chuan min hnuk tol thla hon hona thei anga in siam remin ka ke zona chuan ka chem chuka zukwai thlapuata ka tal chuak theita thisen hial min chuata ka wang chuan ka thinrim zual sota kan buka ngei min ti boi ngamamo ke point ka ngam ve khope ti aulia lia chungin chempui le torchlight nen si lampan chuan katlan liam ngal puata si kong te chu tumdanga kan kal ang bo ro kha ani haulo arit mup hian a hriata kong tluan mai chuan thilrim thang huam le ui mun mai hriat tura om tluan zaka katlan lai reng te chuan miron su hoile sok thina ma se kirle katum lo beidongin ka kir lawang ti chu katum dan ani tun nuwa ka ngai tu le thian mishing tu po mai hian mang an top khok le beidon topa chuan engma hi kan lo hlau loin thi hial po kan lo ngam don khop mai ti ka lo hrefi ta khop mai mi huai sen kani ka shelawa mi chakla kani heklo ma se mang an topa harfim tha ka ti ngam haulo tur si lampan chuan katlan zela si chungzol ka watlan thlen lai chuan si zon chu chum leiwak hian alo bo phui veka leishula chuan chum jam chuai chuain si chungzon thing sa phukung pukima chan na siam na atang chuan nui war thom lo chuakin chulam ka han hoinak chuan Peter mel chezet mai hi pukima chan in siama chuan alo thu dia ya a o chuak le nui ri kha mi parol ni ma se Peter bak chu mu tura om lo akut zungtang zum le cher thiak mai chuan min kokin horo hole ngalro aron ti teng chuaya ama chu Peter ani a o ero palian pui othum zet o ang mai ani thung ho ka tum lo ka thidon ani po in ka thian ti an himna tur ani chuan ka thimayang ti ril rupu in si lampan chuan ka thei to pa chakin katlana si ko atang chuan si a tak chuan ka zong thlazui ngal mi a eng tianga ti chinge enge ka ti tur ber ti po ka hre chuang lo ka chem chu ka vai kwal zok ko zoka chhun lama bia kan si tue in dan le a hnu zela thil om dan chuan si huainan man ngei ne min rin tir tata wanga si lampan zui ve tangat kha ka ni boka si tui chu ka palper chuai chuaya ka chem chu ka vai kwal pop pop reng boka na tur thom ni om tak han room hak ri te thlaphang tre thot ri le ka che vela engemaw han thlok kwal lop thin thom chuan min hual lui luya chu tianga a si li ading chunga darkar chan ve vel don mai ka vai chiam hnu chuan are zuita duaka ka han hoi chu nak chuan si zona chhum jam mup te khalo bo vek to in si le a che vel chu the mi an soi ang main alo re tlok to maya thil dang lam tak thlen na hmun ni om po alang lo hian si bul vel chu angai ngain nimin lama kan sul hnu mu thela om te po angai ngain alo la om thlip thlep hloma thil dang lam engma a om tak lawa chuan si li chu chu asanin kan buk lampanin ka kalzui ta wanga kan buk ka wathlen chuan bia ka chu alo har avia to in achunga thil dang lam thleng om ang po hian a om lo renga puki ma po alo har chuak to a kan buk bulvel po pa ngai thlapin alo om le to a meite chu chom tha in chumi zan chuan mut po mu hil zui to loin kan tlai war zui ta thaka atu khu alo wara chulai munari azui zel chu thilti chinia kan hriat lo wangin ho kan rot zui ta a bia ka berber chu asha thiam lowa tangin sazuka kan tumani lom ni kan laka boxi lowa a han tiang he ho a ni zan lama achunga thil thleng kha pakhat ma ashelo ni in alang soi chu sakher po atula kan hriat lo tlana wanga niange achunga thil thleng chu soilang kher loin ho chu kan rot luta a tuk thuan ei khama chuan kan buk chu kan chhuah san zui ta a zan lama kan thil ton te khan min kian san to mai done mo kan lo ti man kha ani a ma se alo la ni lo top mai kan buk chhuah sana mual dung zo zelin luite kwam thim de urei rui achung lama hrui zam le thingin azar hli ne ema wanga ni zungin a chhun tlang zo lo dam dai rui mai kan kalmek lai chuan kan bulloka chuan kang aron ram tamaya
kang te chu zan lama sham thin an ni a chuna kan bul hnai te an ron sham tamai chu makti in kan in en he ho hloma ma se kan si huai te khan min la kal san reng reng lo ti kan hre thun jom ngal zat mai bia ka chu ring zet hian a khek thuta luite kam thingkung lian zeta chon alon chho zui zoi zoya a thing lon na len dan le chu tiang taka chaka han lon thei mai chu mihring pangai han ti thei rol chi ni mol hek lo le puki ma chuan bia ka khi ama ani to lo ka kap mai done tin asilai chu ale ko zui ngal tamaya rang taka asilai ngul chu manin ka po kun sak ngal thuaya ika chuan bia ka ika phlum ti na ani mai ti boi tu anei ani khi ka ti zui thuaya sang fea bia ka chulon chho zelin thingzara chuan akal kwal zui zuya engemaw himanin a ei zo zowa kan mazona athil eron ti thla ka zuk en nak chuan pangang lek lo ni in a kai bun na le lam lo tla chu ala tal ngol ngol le ngala bia ka lo chuk thuai ro kan tlai lu tu ka nge tia ka han au chuan she om po hian alang lo shim shim thingzara chuan a thutung u ta hoi vol vol chungin athil ei lai chu a mom le zo zo thina thingkung a lian si a keini tan hanlon ve ngot ngai na om hek lo le bia ka chevel chu en chungin kan ngak ta ringota chhun e na ni awangin keini lam chu min ron ti boi ngam bik chi lo nge ni engma kan thezui ho lo si tu in tu bia ka ero thingkung sang taka chun a hoi vol vol renga thingzar te tak te te mihring ta na hanzo mai chi nia langlawa te chuan atlan kwal zung zunga zong ang maya shamin azuang kwal zut zut renga ti ngai na om hek lo le minute samni vel zet chu kan clear reng rengot maya chu tia kan clear reng lai chuan bia ka chu azoi noka thingler sang veng vong atang chuan aron tla thata nol nol maya lo thona wangin kan lo awrual that hloma kan hmalam hrui zam buk zet chunga chuan ron tlanghing luain chu ta tang chuan korte tuitling tamna laya chuan aron tla thale a lian khu manen chuan rang takawa pan nain bia ka chu kan han boi som do na ma se boi som ngai ho loin ama in aron tho chuak zui thuaya keinin kan lo en thap maya mu chuan eng ti ziange eng tin nge ka om aron ti le he ho a lian khu ma chuan itlu pala ilui so haideu wangin thili shemu mal lo ani kha I tha mo lo ti let ve wat thungin puki manen chuan engma kan soi ve lo thung ngo pui chua san wat wat chu angai ti sia in bia ka ngai chang ru reng chung chuan arang thei ang berin kan kal zui le ta a engma boina tok zui loin khotlangin kan kal zui ta a ma se in kan thlen nu po chuan bia ka ti boi tu te chuan an kal san hlen ho lo ti kan thra zui le ta zela bia ka khosak zui dan hi soi zui tham zet ani awangin atul le ashanin kan la soi le aniang chu eng po ni se vakol si zola tangin mani in lum ngei mai damin kan thleng thei sha me